Best collection mizo channel clear tu te chi bai vek ule voin hi vau thla ni kwana thole ni hania tunlai chu khovel ram rang ranga boina le in nek sorna indo na le tram na mi hring dik na in ra be sakna mun tam taka thleng me ka kan ram then om Myanmar chuan boina na men lawan tok me ka ni he channel atang po hian voi duai lo ti chu ato ani a comment then khata phei chuan Myanmar boina hi mizo YouTuber ten chotui bera in mang ti hial khopa ngai dan nayan oma ma se hei em hi chu ni lowe kan ram then oma hian kan u nau tam takan oma wangin mizo mi puiten kan ngai ven tlanga an chan chin hriat nana he channel ngai changan om ve renga wangin kan ron ti chuak lo thei lo mai zo ka ni engpo ni se tun truma chuan khovel ram buai mek zinga mi Syria ram buai kai noi kan ron tar lang dona Syria buaina kara mai chedin mun in thlak chho dan te kan chinglet ho dona ni sang ni som pakhat atang khan Syria a hian tharum tho na thlengin sarkar amumal lo chawa heti lai hian dramatla a eizona harsa a chung kwa ai zong thei mi pa tam takan thi a mei chia ten chung kwa an khai dinga ayan zonga hun khir takan pal tlanga chu chuan mei chetan po lo thei lova eizon na kong thar sa ta chung ko tan in ham bera khovel machon alo ngai ta ani sang ni som pakhata tharum tho na thlenga sarkar pai thlak ani nu khan Syria chu helpol te tual len na alo ni ta ani helpol te buzol alo ni ta ka chuan gasak al ali hi high school zirlai mayala ni a tuna chuan kum som ni pasari mi ni in an chung ko member som pakhat en kola chom tu ani ta ani indo ma le indo nuwa an khosak dan chu leile wan ang mai ani kan soi to ang khan sang ni som pakhat atang khan tual chung indo na awangin Syria a chuan mi pa tam takan borala na thok theilawa hliam pui tuaran tama an president Bashar al-Assad chu zela khung ani chhobok nen chung ko tam takin na thok tu bermi pa an chana mei chemo phurna sang chho ta hle ani a chanchin kan soi mek gasak al-Ali po hi Syria thingtlang kho pakhat saragep atanga eizon na zonga Syria kho pui lamaron hlulu tani a heng hun lai hian kum som ni pathum mi chawani al-Ali pa hian indo na a anung jang ro ati che ta wangin na a thok thei to lawa an chung ko member som pakhat chom na turin al-Ali hian na a tho angai ta ani pasal po nei hlei thei lawin chung ko an en ko langa ya an ram din mun thalo tak chuan voi le khata an hring nu na thlak thleng thuta indo na kara ril tram na chuan thla azara hun har sa takan tok me kani Global Poverty and Hunger Charity Carein an chin chia dan chuan Syria a boi ma sang ni som pakhat ma kha chuan Syria mei chia za apali te hian chung ko an choma Syria a indo na lo chuaka mi patam tak chung ko chom tu an borala ram tui lei lo tam tak anom boko wangin mi panha thok thei lawan punga sang ni som pakhat nuwa hi chuan Syrian mei chia za som ni pahni lai main chung ko an en kol to ani indo na hi soi moi vak chi ani lo ti chu Syria din muna hian a chiang mai ome an economy atla hniam ngal thuaya mi puiten du khop ei turan hu zo lawa ei tura van pe lama ei le in manasang hal hle a nikum sang ni som hnia phei kha chuan ei le in man za zani som thum paruk lai na sang chawani an ram mi pui za som ruk chuang chuan ei le in tur mu malan mulawani Syria a hian an van tlang kho sak le an namzia a meichia te hi na thoka ei zonga chuak an tam lawa in chung khura pasal fanau te en kol tu chu in chung khura pasal fanau te en kol chu an na ani mai ma se lo thei lawin an tho chuangai ve ta ani na thok tur anga an society in an ngai lawa wangin
hmeichhia te chuan thiam thil an nei lo hle a eizon na tran tur le mi hnuaia in hlawh tur pawh in thiam thil an nei mang tlat lo hei wang hian hmeichhia te chuan harsat na an tawk na sa hle eizon na kawng an mahnia an in zon chaw pangaia inchhung khura eizong tu ber le thutluk na siam tu ber an lo ni taka chuan chu an din hmun chuan Syria a hmeichhe din hmun na sa takin a chawi kang ta zawka hmeichhe ra be na na sa lutuk le mipa te nena an in kar zau lutuk chu a zia om pha dawn ta ni in alang hun local zel tura pawh Syria tual chhunga an van tlang khosak phunga hmeichhe din hmun a tha zawngin a ti danglam chho dawn ta ani mase hei hi olsam taka an nei ani lowa an pasal an pa te inchhung khura eizong tu mipa an chan angaya na thok thei lowa hliampui tuar le ram tui lei lovin chhung ko khai ding tu mipa an om phot angai si harsat na na ben lo pal tlangin hmeichhe din hmun chu en san ani chho ve ta mek ani chhung ko a eizong tu berni chu ril ruwa ha in pressure sang tak zet ani ti in al ali chuan a soya school no pangkani lai kha chuan kanu le pa hne na ka momo ka dila eizon na thuwa ril ruha na ka nei ngai lo tuna chuan chhung ko him na le eile barzon na mo phur tu ber ka ni a na khir khan le har sa tak thokin chhung ko tan thapui ka tho me ka eizon na ol samjok nan khopuya kan pe mangai ta ani ti in gasak al ali chuan a soi sang ni som pakhata Syria a boya tanga kum som chhung khan mitam takti hluman ni a azat take ro hriata harsa UK a in khuar Indonesia chiang tu Syrian Observatory for Human Rights in an chin chhia dan chuan mi nuai thum sing rel sang sari atanga mi nuai nga sing kwa sang thum lai an thi ni in an report a makta doi sari zet mai ral tlan an om pha a chhung kwa za somli te chu an in atanga voi thum ai tlem lo nor chu anga ngayan ni makta doi nga point paruk te chu Syria pona Turkey le Lebanon borvela an ral tlan hlomani lo thei lowa mai chemo phurna asan ta ka wang hian thiam thil an ziranga ya he tiang lama zirtir na petu Syria mar thlang lama inkul Mazaya center an ti chuan mei chetam tak zirtir na an pe a zirna le eizon na lama tanan lak puya skill and technology lama na sa takin mei chia an cher chho mek bok Syria mei chia te hian atlang puin zirna tluang tlampo an zo lo ani a chung kwa a eizon na lama mo phur tu an tam chho ta ka wang hian thiam thil tam tak zirna buat sai an ni a thiam thil tam tak zirna buat sai ani a an tan ko le eng chho ve me ka ni Indo pui pakhat na hun lai khan Germany United States le UK a chuan mipa an thi na sata wangin hmeichhia ten chhung ko an khai dinga lo nei na lam le eizon na danga a khai pa beran ni chu chuan van tlang kho sakna hmeichhe din hmuna chawi ka nga society ya in thlak thleng chho pha to ani chu tiang bok chuan tuna Syria in doina hrin chhuwa pakhat tram le mang an na harsat na kara hmeichhe din hmun chu chawi san ani chho ve le ta mek ani chu tianga hmeichhe mo phurna sang chho ta le kho sakna a hmeichhe din hmun danglam chho mek kara nun fight ve mek tu nu pakhat gasak al ali chuan thil tam tak ka zira ton hria tam tak le thiam thil ka nei bela hmeichhe no pang zak zum taka tangin hmeichhe puitling chhung ko en kol tu ni in thian tam tak ka nei to a khovel zau zo clearin chona thar ka ma chhon ve me ka ni khwa khirna le topic na ruama tangin zalen na hnuaya mo phurna sang jok nen khovel thar ka chuang kai ve me ka he society a hian nakina ka fanu hian din hmun poimo le za tak a chel ve hi ka du berani ti in a soyani video dot le in lo ngai chang tho don nia in zawa in mang tha le vek ole